tunchuma chuan thil thleng mak le oi har sa em mai kan ngai thladona ma se oi har sa da wang ringo thian oi lo ngo chi chu ani chuang mi alo thil mak hlira khat Khawvela hian he thil thleng hi chu amakin danglam big em ma kumsang kha zakwa somthum pani khan psychic researcher larve tak thil mak thleng te po science thiamna manga shil fe tum tla chin mi Harry Price chuan Florence Milburn ti mingpu ne na changin lekha adonga ama chunga thil thleng ni lo a chena bullok farm pakhata chung ko thil ton arun soya a chevela chuan he farm a thil thleng chin hi alar hle to a an lo boy pui hle to ani lekha chuan kapu ihun hluta ka e heka wangin sia thiam na ka dil masa a mase he thili inga event zong takani don ti ka chiang Glenmain le Delby in kara hian Arvin nu pa le anfanu chena in farmhouse lian vaklawa oma nikum September thla khan an huana ram samak de umayan mu a engang ram sa nge ani an soifia thiam lo anu dewa jang chuan thinga siam bang vori kur kur thomte an che china Mr. Arvin chuan thom chu top turina shila ti chuan thom ron siam tu chuan aron chang le dani ti in lekha chuan a inzia ka price chuan anga event ngal hle a she chiang cha ka Arvin chung kwa te chu kom chia na du hle ti chuan Khawvela paranormal case maksak ber mai chu a inchan don ta ani he thil thang mak tak hian price le mi chen khat chu an tum mi alo kwa a alu tir dona he thil hi dorlis ka shen na thlenga ni a helai mun vela hian thlasang lampang thon thu hi soituran nga ave eme boka kumsang kha zakwa som ko chawa khan voi kha chu papani hian le an laya chuta chuan lung eng thei ni om tak hi an mu a an lai zela bel pakhadan lai chuaka a chunga chuan va phia alo oma an thil lai chua chu mundanga phum chhatlian rilruka a omna masa a chang chuan an phum son anu dewa anzinga pakhat jok chu sajupui ve turin ram chuaka ama abel an phum na zona khan ram samak tak mai mulnga deuh mai hi a mu a ma se thoma sha dwal chuan le chunga chuan a pil bo daya a pil na zon chu chupa chuan a han ha ya kwa eng ma mulo laya han tum chuan namtu anu mangmai hian nunglama a thal chuaya makati hle ma se a balance hlau palwang mai mai ani aring luya thau chuak lenga tin laya han tum le a mu theilo thachak tak chuan nam thal le thwai mai ani makati lutuk le hlau lutuk chu rei omna chia ngai lavin kholama atlan honal nalani heti live thau hian an khomi pakhat chu zanreya ama indal bi kholam panina kala mel thum vel lai chu thilmak tak hian a zui char chara o a she char chara ma se tu ma mo nei lo a oshia chu a thum mamma a zai sak lo le numwam zo mang tur te na benga chuan a shila dorles ka shen tlang pan chhauna konga thlen rwal che in mu theilo thil hian an nam popa a hlau lutuk chu akal chhun zom ngam lawa atlan honal nalani heti la hian mi chen khat chuan ram samak tak chan chin chu an soi neu neu thina ma se alan dan chiang taka soi the anom lo engkim in chan na chu kum enga mozat kalta khani in James Arvin chuan dorles ka shen chu aleya Liverpool a anupui Margaret le afa de pani Elsie le Gilbert tenen an cheng china James hi pa in vong takania a in ommai mai po hi nal takina in thuam deuh thlap china in nuam taka khosa chin ni in sales agent ani chin ma se in dau pui pakhat na hun lai khan an tla chhia a James yan thil shang shang ezona shang shang adap kwala kumsang khaza kwa som paruka dorlis kashen hi a mufu a lo nei lama engma ton shat la nei lo ma se a poisa khol sa ala nei ang chu farm tlabal to leinan hian a mangta ani a in chu aliani na hlui to ma a leila hian kumza somthum vela upa ani to an ringa ma se mithiam chen khatte chuan an sakdan le an man ro man an zir chiana changin chu aidaya upa chu ani an ring thung he ina leima che hian French ralkan Pierre Baumeta ani china ani hi mi phut khat ve takani thu khomi de chuan an soi china he in asang tia soi chuak tu ma saber po hi ani Arvin hi helai muna hian chen atum lem lawa
chen tla ka chei tak tak don chuan na atam don lu tuk tia sha da wangin na thopa omna tham ang mai maya man aril ruka farm hi siam chat le aril ruka ni ma se abei sei anga a hlo thlin lo awang chuan an chung kwa a anin son lu anga le sia farmhouse a chuan anu pui le fatinen chuan anin son lu ta ani chenna tla ka an chei that chung chuan abul hnai ko tei tha an khosa no noa ma se an na thok chhor te chu mak tak main an thok re thei tlat lo kumsang kha jakwa som pasari mei tha a James chuan pilami mi papahni a in chei thatur chuan a ruaya antan ni tina veireng abuai thla ka wangin an na thona hmuna chuan omchil mai turina tia azan ni na leka chuan James ate chena hmuna chuan ron kalin an tho du to lo thu an ron soya achana han zo chuan nadang an hmu thu an soi maya an ho ngal nal nanani kumaliam le nuwa he an hathok chhorte hian an ban san chan chu Arving ne na hian an soi chuak ngam chi a pakhat zok chuan kha ina nom chung khan thomak tak tak an sha drem thu asoya thom satlia anilawa tharau lam na tho nge yani an rin thu asoi bok abak chu engma an thil ton hi asoi chiang du lo na a engpo lo tong se tlan chhiat san nal nal tham thil ani ti an kal san nal nal da na hian chiang takin a sha theya zan lai lai a meli lai a hla an khwa an pan nal nal hian an ton hi anamai lo ti ati chiang ani James afapa Gilbert chuan na chu thok chun zoma kumsang kha jakwa som pasari September tha a anin son lut ta a chu farm kho har taka na a thoren ron nuwa chuan Gilbert le LC chu khopui lama nin sona ma se James le Margaret te chu an mal lo kumsang kha jakwa som pariat March tha a Margaret chuan fanu voiri a hring le a an farm om na hi a fa le me ma plo tu an ne ngai lo ngai to chian chuan a kho har thla ke me ma mina zong om theina chi ani lo ma se James chuan angai poimo lova kho a kal chang point a thei ang komin ati ti puya pafing ve ta kania wangin mia sha ta siam zung zung chin ma se anu puile afanu te ro hi chu mi nan mukha te me ma an chuak zen zen ngai lo committee chuan an chung kwa hi danglam deuh angin an en china in shang nia an sha china an chena wang chuan mi pa ngai muin an mu meu lova chen kha chuan Margaret hi doi thia mangte nan soi chin pon lam mi an lo ni shim shim boka me sha le chian siam pon har sat ve hle chen kha chuan James hi in lamilian deuh tlat ang hi ani thu an soya lo nei tu ve tho ni ma se lo nei tu dang ai na in da sang da ya an ngei deuh chin ani heti hun lai a hi chuan midang hlat deuh mun fal dewa cheng le minol pui aya khosak dan dang lam deuh hi chu ram huai bia doi thia manga ngai an ni deuh top china heng doi thiam te hian ramsa an thunun theini nan soi china Arving chungkwa po hian engemo aron lang chuak don ani thilthan chu kumsang kha jakwa som thum pakha September tha achangina inchana alfanu voiri chu kumsom pathum mi ani to atira chuan thom haute te achangina inchana zanlama thil chu ker thom an she china ma se in chunga changa thom chu lo kalani awangin James chuan anin chung silinga sazo thom vel mai mai ani ringa ma se James chuan sazu chu azong china a mungai lawa thilrin hlel om eng ma mu anei ngai lo chhuata chuan thingphel tere te hi mu a chu Indian wood cutting arau ve e mani a chulai muna ada lai reng chu a shelo hanlakangin a thau lui china a thom sha chin ang chia chu a in siama makati hle hunaliam le dewa zan kha chu zandanga an sha chin ang lo thil in khong ri ker thoman shele a ma se tun chum chu thom dang ina zoi to a thil tlan kwal thomani ramsa enge moni chu ani nge yan ringa a thoma chang chuan sazu ai chuan a lian deu James chuan sazu chu ni hau lo a aina lian zo klati in ring deuh tak chuan a chong chhuaka chu a thil soi chu in chung a thil om chuan a lo shiani turani ui ang chuan a ron bau chhuak tamaya chu mai lani lo zo te ang chuan a ron miao zui le bok chu tiang chuan ramsa sang sham dan chuan thoma ron siam chun zum zela ti chuan thil ke chhuai ri chuan a ron chun zoma
pindan le lama antar thalak frame chu alai taka hian alo phel phok he thil hian arvin chhungkwa chu ati buai hle maya chuichian an tumpo le an bo tul mai sia october tha alo her chuaka James le afanu voire chuan ram satlan kwal zak hi an mu a inchi kwa vela se ania a mul chu a eng lampang ania chepa ang dewani ni engemoza chung chu thom chu an she chun zum chara arai tula amak tula anwa pheichuan ramsa thom ni satlia to lovin naw te chap thom thlangin an she to a James chuan shia chiana cha ka wangin thom chu engtine motak in biak pui atum re ruta a thom chu aron chhuak le ta ui ang chuan aron bawa chu vele James chuan ui alauti wata chu thom siam tu chuan James a soi ang chia chuan aron soi chong ve zo te ang chuan aron miau le a James chuan zo te alauti le a soi ang chia chuan aron soi ve le chu tiang chuan thom an shia ta piang chuan James chuan alo bezi a ma se mak tak main chu thom ron chwa chin tu chu aron danglam tula James a hne na jang chuan chong azir ang mai hian James a chong kam man te chu aron soi thiam ve zung a James la chuan chu tia lo biak ve chu nuama ti phiana a diary a te chuan chu thil chuan a hne na changa chong zir angin lema changa an chung kwa chu ron kom ne la tum nia a sha thu a ziak hiala a chan chu atira chang khan ron chong ngal top se mi pa ngai chuan in an chwa san ngal nal du dona ma se hetia chong zir thar lim anga aron om chin hian muang changin a in ngai na tira launa em po an nei lo ni ina ziak an osia chin chu omak deuh sin le sang lam ania mishing okia ai na sang ani chu o chuan an chungkwa chu aram bengun tula Jack tia kawadu thu te asoi hiala arvin chungkwa te chuan chong thei ma se he thil hi ramsa ani an ringa opo chuan ramsa ani thu asoi nge ma se he thil hi an hlimpui rei lawa rei lo te a lo oma aron chang thuaya in chunga chau ni lo anin bangkil tin maya chang chuan atlan kwal thoma sha theya ko chen khat oma chang te chuan anui ker thom te an she china anui dan chu arap om lutuka satanic lam ronga pol ni in arving chungkwa chuan an soi zana te hian thom chuan ati mu thei ngai lawa ataksa chu ramsa ang ni ma se he thil hi ramsa tak ani an ring thei lo achang chuan bangkwa achang te hian chilaron cha khum china chhuata hian zun tlem te tling khom hi an mu fau boka he thil hian an chungkwa chu bawa tum ni in an sha he thil thang hi apa ngai lo sot ema amoi lo zong poin aron chechana voi kha chu nu ber Margaret in bual tur hian athom no amal te na phela chu thil siam o chuan athom no phel chu aminga lo soi zela Margaret hlau lutuk chu a in ha chale effect to pringot zan kha chu an nu pa hian khuma an ti mai maya James chuan he thil eng thil nge ni ang le ti na nu pui bula chuan a soya asoi zo rual che chuan James asoi ang che chuan chu thil siam chu aron chong chuak vele James a thin rim to lutuk chu a thau waya ma se chu vele chuan thil siam bok chuan rang takamule ngal turina shila ramhoi swali ni kha ti in James chuan awa ati ang che chuan ramhoi swali ni kha ti in aron chang le vele bathroom an lu te hian an thil ti chu alo soi zela in chunga omte chuan an shevek chin magdeu mai chu o chu hun khata changa ron chuak ni se hian in chunga chuan chiang ina shial vek thei china ring dewa chong ani chuang mi asilo achang chuan azai china lungemo thil engemo mang hian an chungkwa chu voma ching lebok James chuan chemtea avom mai te chu a hlauru hle china chu thil chuan ram huai an chung ko ti chhai tura ram sapian manga insia mani thu asoya chu chuan voiri chu ati hlau hle a chu shefu in an chung ko chaklo na lai tak chu aman fu a voiri chu abitum ta ani ati lama khan James chuan an chenom nai bera yan ko let ne na chuan sazu thang ho adila an ina chuan chepa a oma o adu thu asoya anu dewa chuan anin mulia yan chuan chepa chu amanta empty azota ma se James chuan
man lau kha thil te kha achong thei ti na changa yan chuan a she thiam lo hle a chenom pa chu awang mai mai ani a ring ringot thom mak tak tak an sia china janga thani na Margaret chu mun danga zin bawa James le afanu chu an muto ma se che thom ring do mai chuan an mutui lai chu chiang takin ati hara James chuan chu thil siam chu amanta ni inangai mai changthema sa zu tur ta tin akal kong oma arina chuan da kwala chu a e ani ring thom chu minute som ni chung vel chol lavinari very hlau chuan a benga hup top ringota minute som ni vel nuwa chuan a re ve mai ma se arwang emo asul nu tal mutumin anzong yala thoma lo chuana ate po chuan an enkwala engma mu an nei lo nirei lo te chung chu a re ve maka chu thil siam mak chu athita ani an ring ma se zan khat chu zanreya an mutui lai bokin na twar che thom chu an shele cho lavindar kar khat vel lai chu a che chara chuta chuan James chuan na twar che thom tak tak ni lavin a thil ti tu ma lo chama wangin thil siam mak chuan aron deu so ani ti chu a she thiam ta James chuan an banga ko thom an she china te chu ti phuya tuma ma se chu thil siam chu an dang thei tak tak chuang lo voiri laka chuan a chena sa zuala rap deuh hian a vau renga lungmang te na vom thul anu le pa te chuan an pindana an mutir ve pha topa ma se ole bok chuan khoi hmuna po da son ma se azui zel tur thu haron soi an hlau hle to James chuan an pindan kongka chu kalin chair le chhuar mang chuan a dawa ma se omzia a tam lo zanreya kongka chu na tak tak hian a ron chum burbura kongka dauna te po chu atol son vek thei hiala ti chuan o chu an shele aron lu tur thu chu soi thom chu are wanga chuta chuan an pindan chunga pot pakhat chu na tak hian a ron in paya chhuata chuan a tladar vek man mo takin chu thil siam chu an zong kwa ngala ma se engma an mu chuang lo he tharuk chung hi chu an chung ko tan chuan shem mun an ringota hunrem changa pianga chuan ati chai renga a chai nom na lo le awawa bau chu atumna sa ani anin chunga thil thleng thin chu adar chak hle ama leng lut ngai hlei lo te khan chu thil siam chu mu tumin an ron lut zut renga an chung ko tan chuan ani nom ve appointment siam masalawa an ina len lu an rem ti to lo hialani an nu par hian khopui lama te an mamo leitur le an chung te tlo turin an kalve zeu zewa chu tiang chang chuan anin chunga thil thleng thin te chu an chung te le chian te an shil ve china chu alo dar kwal le mi ti ti tuiber aron ni thwai rengani kumsang khat zakwa somthum pani January tha achangin chanchin bulamin an nga event chana England achang le chuan he mun zir chiang tur hian journalist an tira journalist chuan James Irving te chen na chu aron thlenga thu thang te chu thu dik ani le ni lo shedura ron kalani dan vel chu a han soya ma se James chuan engma a thlen lo thu le anin chu a shan lo thu alo shila heti hun lai hi chuan an ina lo kal le thil thleng ron ngai ven an tam lu tuka an hne to ni ma se anua chuan anin chung lama som lu din thil thlen dan zong zong chu a shil veka thil siam mak tak chu chong sang a chong thei thu chanchin bu mi ne na chuan a shil mak tak main he thil siam hi thumal tlem te chau soi thei ani lawa ti pui po a theya mishingang che hian a chong thei ma se cho a engai mi alawa an ei tur nei te po adu chana la ina ei thei renga ma se engma a engai lo ni inan soi an ina she chiang cha ka ron chuang lu te po he thil siam chong lai hi ron she fu anom fawa aron she pui tu te ming chu James chana chin chha zela hein hi chwa san an lo tum deu to ma se moi lo taka a than le awangin an tan shala har sa to emema leidu an mu zo lo wangin an chwa san theilawa an tang ani ber anin kum zo chuan chanchin bumi chu ho atuma thuiwak lawa pen man tia chuan James chuan a outlet le thil siam danglam tak chu aron chong le to chanchin bumi po chuan angai tha in a sheve okisang danglam tak mai ania
mishing shoka changa olo chuak thei ani ina shelo pindandanga Margaret ne na achong lai ani a o chuan pon lammi anron kal tamlutuk chu adu lau thu asoyani chen kha chuan o hi anchung ko zinga mi siam chopani anringa ani theina chu om thau ma se talen nei chave tak ani angai chanchin bumi chu a hota a athil shia chu a oi fam kim thei chi alo ma se James Irving chuan a oi bura ram sadang lam takani aringa tharau swal ne na inzom na nei lam thilani chu anring to lawani kumsang kha zakwa somthum pahnia thau James le voiri de chuan ram samak danglam takan hmule a an huan lan theina tukvera chuan andak chuaka chuta chuan zo telian tak ni om tak sakei angarang ma se atak sa phulawa alulian si bulldog ang pianzia deuh nei chu an hmu a meya nei lawa makanti emema pon lama enzian tuminan han chuaka ma seram sa hnu ma reng reng chu hmu tur om lo heram sa hi magdanglam hle ma se an ina uma an chung ko ti buai chin tu chu ani an ring lawa inzom na ani an ring che alo zanalo ni chuan Margaret ti chuak po aron ho a chuna a fanu ne na an thil mu chuan upui ne na chuan alo soi zung zunga chutia anu pa a anin biak lai tak chuan o chuan aron pot chata in mu kha ke ma ka ni kha aron ti hei wang hian thil siam magdanglam chuan alanda na thlak danglam thei ani an ring ta ani he thila thaina changa rei vak lawa hian James chuan an huana mi panau pang pahnih sajupui ve te chu a hmu a ponlama chuakin mi panau pang te chu an hmingte azota pakhat chu America Jeff Lofrey fapa alo ni a farma hian na thokin alo chhor to chin tlai alo ni a James te nu pa chu chauka a anti ti dun mai maya anin chunga hian thuruk po soi thei ani lo thil siam mak chuan alo shezela chuta po chuan anti ti laklo la churon po chatin o chuan Jack ti min kha ka du to lo Jeff ti in min kau to zok ro u aron ti a hemi hnu lok hian ram hwaya ni lawa tharau swal po ani lawa chepa chi khat ve mai ani thu Irving chung kwa te hne na hian a soi le a tuna chuan heram sa hi Jeff ti in kan soi to ang Jeff mutu nia in soi hi an zeu zewa ma se alanda nan soi hi a inang lau deuh nuaya James po hian ram sa chong thei an tong fu a angai mi a Jeff chuan kumsom riat kalta khan India a apianga India ajangin Egypt a apem le a ti chuan England a apem le ni ina in soi he hmuna hian a omna ala rei em lo ti a sha theya Irving chungkwa te omnu lokhan helai mun hi athleng ni ina langa James fa upalam pani te po kha asia a an fanu upa zo kha angai nad lau thu te po Jeff hian a soi nge nge voiri chu thatam tak anu le pa te pindana amu ve a Jeff po chuan an chungkwa ati buai chu asim dewa ati tlem chau tultula James an tura shaya tuma wang khan an chungkwa hian an ngai na lawa no bawan tum ni inangaya ma se tuna chuan an chungkwa ne na in nge itlang taka khosak chu adu to zok ni inalang ma se voiri bi ka chuan a bet deuh chota akalna apianga azuya voiri han dalbi ya skula kal china hetia skula kalna te po hian azui china an zirti tu te chuan James po skula an ko pha hiala Jeff chungchang chu an khotlanga chuan a thang chakle a engthil chiange ani tu manan ring thiam lo hetia zirti tu a hmu zo hian a fanu nen chuan an ho a an ho konga chuan Jeff o chu an sha a James le zirti tu te thil soi kha shiat ve a phutani Jeff chuan mi ti tingai thak ro ka ching emema farm chunga chau ni lo mun shang shanga kalkwalin mi ti angai tharu china ma se mi nama anron ngai ven hi adu lo em thungani a chanchin an soi du dan te chu adu lawa Irving chungkwa chuan a chungchang chu thuruk angin top se adu ber ni na lang amu te po chu a thak ve na sa china ati taw ve chin chen kha chuan Jeff hi thil magdanglam deuh angin an soya a hmu ve nia in soi tam takanom lain an hmu dan le an ngai dana inang lawa Irving chungko farma na thok chin mi pakhat chuan sandwich borwa ka akang la ya hmu a chu Jeff thil ti ani aringani
Jeff hian pumpui anei lo ni ina hmai na lo in soi to a dam kho chhuana bo ruak che a hmang ni ina in soi ma se kum sangkha zakwa somthum pahni atang hian Arvin chungkwa chuan a ei tur chaw nu chhia sakan ching chawa a ei ve mai zel voksa te balha le chocolate te hi adu big a Margaret chuan akut po in chaw abar phone ni ina soya zankha chu Margaret chuan bangrela ram samul ther mai ron tlan zoi chu a mu a ei tura keng kanga chu thil te chuan a ron e ani ma se thil mak deuh mai chu anin hmor dot khoparing hian an bang hi atiri thei tlata thil te tham deuh ni si in engtin nge hetiang thil hi ati thei ram sapa ngai ve mai ani tak phei chuan thil mak tak ani a chepa ang tak ni ma se mishing kut ang deuh hian kutaneya kut zungchang te pathum anei ni inan soi chu akut mang chuan thila la ve theya mishing in thindima thil kan hnek ang hian bang hnek ve chi ni inan soi bangkwa vela te chona kut te chu aron rol fo china rap om deuh hian anui china achang chuan lum om deuh anui chang po nei chin azai re chin boka sap hlamai baka Spanish late vai late asa chin ma se a hindi chong man te hian omzia anei ngai chia lava alam ding ngai lava chong a thiam tak lawani lo po in India a chong tam tak te zinga mi a mang ani mai the infia mangai na nia an sha da wangin ama mu tuma ron tlo tu te hi chuan a infiam na tur toys neu le chocolate te an ron ken sak china ama ron tlo tu te hi a chang chuan a lo zai saka achang le chong kam chetak takin lo chong khuma chil te alo chak khum chin magdeu mai na chang chuan an ngai to na te aron she chat china miril rusia theina anei ni in an ngai hialani mun shang akal kwala mi chung ko ti angai tharu a ti chuan a le nuwa a omna te chung ko ne na chuan mi chung ko thuru ka vasia chu a soile zot chin heti lavel hian Jeff chu adam lava an bang kille khum hnoi vela te luak ni om tak hi an mule china na satakina khu china voi khat phei chu James ka omana ka khu top theilo ti da min ngai twa sangro ti na ron a chua khialani vari hian sa zupuya ve china a hon thei phian le ngala Jeff hian kalpui chin sa zupui hi athat ve china ma se athadan hi anun rong thei maya amit mute a kher chwa sak kher china ni Jeff tha sa zupui te hi an zuar china sumala lut ve ati theyang chu ma se chungkwa a changkai na chu a in sheve kara a thingarim chang chuan Arvin chungko vaunan ber chuan a manga very phei hi chu a intinei tu china a ha ubur chin hei wang hian an chungkwa po an ming chiat pha hlea doi thiam chungkwa ang hiala soyan lo pha voi kha chu a school kalpui te hian voiri chu fiam thu thona nan manga ama voiri tak phei chuan engma shelo ma se Jeff chuan lo shekara mu theilo hian lung mangin chu no pangte chu avom vakani Jeff hi a tak lawa voiri thil ti vek anga soi anom chin boka chu Jeff chuan du lo ma voi khat po an cheno ma lo nei tu chungkwa te hian voiri thil ti ani an rin dan vel chu an soya chu Jeff chuan lo sheveka Arvin chungko hne na chuan a ang na samaya an sai ara tha sak tur thu chu asoya maktak main anu de loka chuan voiri lo rel tu lo nei tu de sai ar le varak zong chu an bau vek taka an sul nu emo an ruang tak ngial po engma an mulawani Arvin chungkwa te po chu avau ve fo china achunga an cha chuan van nei na tam taka thlenanga achunga an swalero chuan an ran zonga tha sak tur thu asoi chin melma an nei le nei laute azo china an chungkwa in melma an nei chuan an rana tha sak tur thu asoya angai nat lau zong te laka chuan aswal thiamin ngal ma voi khat po a bus driver ngei do pakhat ne na hian anupuya uire chin thu ashila anupa an buai pha shepa Jeff ona tur thang akam pha hiala ma se a lo cham kumsang kha zakwa somthum pahnia atira kan soi
Harry Price khan Irving chungkwa te chen omami ne na changin lekha adonga heti lai hian Price chu Adam chada baka case poimo de boy puilai aneya wangin aya captain Horal Dennis chu zirchiang turin atira Dennis hi indaw puilaya ambulance driver na tok china ni a zoology lama hian atui eme boka ramdanga changa thil nung chi sang sang laklu te po akhoi ve nwalani Jeff Mutura Irving chungkwa apandona po hian chepa dang shwai dela tuma mase su chu Jeff hian alo du lo eme ma ru aron shwai chuan ka thatang ti in alo soilo kani Dennis chuan Irving chungko chen na in chu aron thlenga chattakin an lo loma thil thlendan te chiang taka an shil nuwa Jeff kalkwal na chin an bangkwa te chu an mu thok thoka mase Jeff chuan engthom ma chwa lo Dennis chu beidong takin a hodona kongka a chuak don chia dia chuan Jeff chuan thomaron chu a horo tunge khapa kha ti chu aron soya Dennis po chuan a sheve nge ya mase athu soi chu a sha thiam ve lo thu a soya ni he hi Jeff a chong thom she tu te soi sel na tam ber po ni a thom chu asiam chin nge ya mase thupa ngai a soyan shelawa chong angdewa sha mai mai ani thu mi chen kha chuan an soi chin ina chuan Dennis chu akir le a chung dang chu shat le adu ani mase Jeff chu are maka engthil dang ma soi to lo atu ka chuan akal le ngata azir chianga an chung kwa chuan Jeff thu soi te chu an shila varitan thil pek chata ka pek chuan bia karem ti tur thu a soi ni in an lo shila mase camera emo recorder adu lo thu a soi ani mei che pani te chu Jeff chong tir tur chuan in chunga an chawa chuta chuan an chong tir nge ya Dennis chu angai nat lo thu a soi Dennis chuan ngai thak chian tumin thom dim takin in chung chu apan chau ve a mase alo mu thei nge a thlen chau chuan a chong le du mi alawa chauka a chhut lai de chuan a hnunga changin shiawin a ron vom vela Jeff chuan angai na lo ti alantir Dennis chuan Price ne na chuan lekha athona chungko pa ber James chu 100 lo na tura om mi alawa mase a mei che pani te chu arin lel deuh thu lekha a chuan a ziaka te rol ko lan ne ya tharau lam thil engemaw tak ne na inzom na an ne ring ani kumsang kha zakwa somthum panga a Dennis si akir le a chuta chuan James nen khodanga anin mu a birten ina cho chunan eiduna chuta chuan Dennis chuan Jeff om ve tlada shiat na aneya mase James chuan chu tianga hla azui chu aring lo an panhi chuan farm lam chu an panduna kalkonga Dennis chuan pangpar thlakin a ipte a akcha a in han thlen che chuan Margaret chuan an bula Jeff om thu te bir anin thu te kalkonga Dennis an pangpar a thla tu te thleng chuan Jeff chuan Margaret in na chuan alo soi dim diam to a ato masak ai khan a bel chian tlak deuh hlek to ni in Dennis chuan a shia a makati ve hle James tan an hun mandan anupui lo shilo ngai na a om lava Jeff hi a om tak tak ani lo po in Margaret hian thil shiat na mak tak ani ti na po ani theya ma se Dennis chuan ala oi min mak thei lava vori chu ala ring hlel deuh thladani Price chuan ama nge a fin fia adu veta a hun ola nei vele chuan a chiampa Richard Lombard nen Irving chungkwa te tlo ve chu andil ruka mase an kalma in Irving chungkwa te ne na chuan Jeff mul sample chu thon turin ati a Irving chungkwa chuan Jeff chu bakche an hnut chhia saka a mul tan turin an shila reilaute a mul chu an mu a ti chuan Price chu an thon ngal mase an mul thon chu ui mul a angriawa a hnuwa Price hian an chungko imona mulani ti a fin fia le ani Lombard le Price ti chuan July ni somthum kumsang kha zakwa somthum thum panga a Irving chungkwa te chen na farm chu an thlenga an chungko hne na hian camera an hnut chhia a Jeff nia an soi chu an hmufu ani chuan thlalo lak sak turin an shil Jeff hian Price hi angai nat lo thu a soya a cham chung chu a thomare maka inlan po a inlan du lo shim shimani chongti ran tum nia la ma se engma ma son na an nei theilo vori po chu angoi choi riawa
a chong ngai lawa a om dan chu price chuan a ring hlel dewa he thila hian engemaw inrolh na a nei a ringa ani lo point inzom na engemaw tak an nei a ring ani voiri chu biak shan an han tuma alo du ve maya ma se James chuan a phal lo tlata maso na om lovin an farm chu an chwa san le ringota huna liam le fe nuwa price chuan ngen na le kha a thon le a voiri chu england a lo kala interview le exam ne nei ti ra du ani ma se James chuan a larem ti chuang lawa a fanu nu la twai tir mer sha chapo ni lo bula kal tir chu adu lawa atel lawa an biak po a phal lo maktak main voiri hian an chena thliar kar hi ala chwa san lo shim shima anu le pa te hian mun hlatak akalan phal sak ngai lawa a chong tlemina zia a zoi emema price le lambar te ngai chu a tha thei chi alo an cham chunga an thil rin hlel om mu om chun chu in chung mun tina changa chong sha theina tur ni om tak panel an mu chuani a ma se a fin fiana a om lawa wangin ngai dan ba kan siam theilo anuwa price chuan a chui shwai dang pakhat akal tir le a chui shwai ani ti an zeb tlata inzomna an nei ti an shelo ma se heta po hian Jeff chuan eng thom ala siam du lawa a re vele makani Captain Dennis Bok chu akir le hemi chum hian thilmak tak maya tonga atumber chu voiri zir chianani zan kha chu voiri hi muturina pindan lama achawa chu vele chuan thom chu an sheta bang chum chor thomani ti chuan in chung kiltina chang chuan okisang mai chu an she chun zoma Jeff chu aron chong dentist ne na chuan an du chu fin fia turina shila ti chuan voiri pindan lam chu apan chawa voiri han en chuan tui takhian a lo mu hila chuti la reng po chuan in chung kiltina chang chuan bang chum thom chu alo chuaka Dennis chu a huat thu a soil reng bok Jeff hian ama mu tumaron gal ta hi a ho chin emema Dennis po hian ave awangin a hwa ani ma se chu ta chuan ma a price ten an rin hlel Margaret chutna bul wooden panela changa chu local ani ti Dennis chuan a she theya zingdar thum thleng chuan Dennis chuan a in biak puya anin biak topa Jeff chuan vawin brick manga avom tur thu ashil ma se avom ta em lawa zinglam dar saria Jeff chu ring tagaron avin Dennis amutui lai chu akai harani Dennis chuan Jeff hi aring ve to ma se price chuan arving chungkwa in an hlok na atana an thil phwa choble an thil ti chopani alaring rudeu thawani an chungkwa ne chuan le khamangin an la in bereng china an chungko thil ton chungchang te chu le khabuwa azia ka arving chungkwa chuan a hlok na chanve an phut tlat bok ma se hele khabu hian hlok na siam saka nekin thu buai siam sak zoka amishing te mai chawni lo che pachong thei thleng chuan thu buayan orani hunakal zela Jeff chantin po chu an shetlem tula a thom po are tula voiri po a in la shang tul Jeff chu a hwa ani ama awangi mitam takin mi pa ngai lo muinan mu anun po a harsat pha hle lo lang lo top se bowang fang se adu ani chuti lain anu le pa te chuan Jeff chu an langai na in biakan la tum reng china voiri a in lakshan nuwa phei chuan James hi angai na zual be kani mitam takin an zir chiang china afin fiana tak engma an nei thei ngai chuang lawa atam zok chuan tharau swalemo mishing ti chopemo ani an ringa che pafing fal ve shim mak danglam deu ani ring pol anom ve bok voiri chuan farm chu chwa chanin mundanga a om bawa farm chu akha to kina tlo zeu ringoto James chu kumsang kha zakwa somli panga August ni ruka khan kumsom sari pani mi ni na borala athi nuwa anu pui chuan ama farma om chunjom chu a pei to lawa an farm chu tlom te alila mani pound za somli lekin an shelani an chen to lo ta ka chuan che pachung thei chanchin po are tiala Margaret po aboral vele kumsang kha zakwa som sari pakhata farmhouse po hi chi ani Jeff chanchin dik tak hi chui chua ani lawa tun hnuah chuan kongpo omto chi alo
mitam tak chuan hria chen chakin voiri hi bia kan tum thina ma se engma soi du ngai lo poisa tam tak manga an thlem poin voiri hi atong chuak du ngai mi alawani ole tun chuma tan chuan khati zong khani le ri phota milo ngai thlak saka wangin kalom emema ka video te ingai na zong ani ka channel hi min lo la subscribe sak lo ni chuan khongai takin min subscribe sak vela chuan video lo chuak le zel tur te po min lo ngai chan sak zel don nia